Aw, kan thiannu hi spinal cord tha lo a ni a, ih a ruh chur hi an zai a, June thla khan an zai a, June thla atang khan ih a kawng a chin hnuai lam hi a hmang tha thei lo a, kun pawh kun thei lo va, a kawng a na chuan a a hnuai lam zawng hi a kal ngil thei lo bawk a nih chu, tunah hian a che thei vek a, a kawng eh a kun thei lo pawh a kun thei tawh a, hei lo kun char char a, a kal ngil thei tawh bawk a nih chu. Kan en rawh ka pi, Lalpa hriat thih mai ta lo. Khawi zel rawh se, tunah i sawm engin, i sawm engin. Ka rawn nei i tha tlat. Ka rawn nei thei tawh lo. Amen Hallelujah. A kal ngil thei tawh lo va, kut pawh kut thei tawh lo va. Hallelujah Lalpa chu mawng i lo rawh se Hallelujah I ru lei fim te chu thum a pe e Lalpa ni rual in fam te se dam na huak te chu i taksa nen lam i pum in lo thleng rawh se Hallelujah Amen Lalpa chu fak i lo rawh se Hallelujah. Hei ka pi hi a beng ding lampang hi kum hnih chhung a ngawng tawh a, Chu chu tunah hian a hre thei vek tawh a ni. Hallelujah! A fe a a vei lam hup sak teh. Ute, va be teh le. Ka pi ka tawng i hria em? Aw. Ka tawng i hria maw? Aw. Ka pi tu ngei hming? Vanlalmawi. Khawi ve ngei ni? Saia Puivi. Amen Hallelujah! Lalpa chu fakin aw se. Hallelujah Amen. Sawi lo le midang a van ropui. Thlarau thirin khawih che se i beng ngawng tawh. Kha leh chen lo ngawng tawh su i sawming tunah tih dam i ni ta. Damna hriat chuan chen chil che in i vai Lalpa hriat chuan luah khat che rawh se. I sawming i mal ka sawm a che. Amen. Hi ruh mawi a ni a, hei tunah hian a na zawng zawng a awm tawh lo tih ni chu. Amen Hallelujah. I chhi te kan ei tir. I sawm lo thil in khawih che tawh se. I rawh leh thing zawng zawng kha chu i sawm in thu kan pe e. I sum in natna la a, taksa pek tak che vangin i sawm in damna lo thleng rawh se. Damna lo thleng rawh se. I suam in damna lo thleng rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa si pawng lawm rawh se. Heta kan thian nui ni zanah I camp chhungah chuanin i a lo inchhui palh a, chu chu a tluknaah hianin a khup hi a pelh a, chuan vein-ah damdawiinah te an kal a, an in entir a, chu chu x-ray naah pawh a pelh tin doctor-in rah that te a phal lo a, a khup hi a ti che thei tawh lo a ti hianin veina inkhawm tura a rawn kal pawh khanin an pa inti laiah hian a rawn pawm lut a, mahse tunah A ke a ti che thei a, hei amah pawh hi a dam vek tawh tih a ni chu. Amen Hallelujah Ka pi vawng chang kan kal teh. Hallelujah Lalpa chu fak in rawh se. Chair ah thut tir bik a ni maw? Aw hetah hian an dah tawp. X-ray ah pawh a ruh chu pel a. Aw Chair pawh chu rap that tawh a rap tha thei tawh lo a ti hianin rah pawh an pal lo a, ngil diat ti hian an dah tir tawp a, mahse zena damna I rawn puang atang khan amah a zalen a, a dam vek a ti ni Chet pawh cheng kal pawh rawn kal thei ta. Amah pawn a ti char thei vek tawh. Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. A ke vei lampang hi a ruh a pelh a khi a, aw, a hmang ngam, a hmang tha ngam lo a, hei a la intuam bur a, mahse tunah chuan a duh tawkin a ti che thei a, hei rei tak a ding thei tawh. Amen, Hallelujah. Tun rawh le ka pu, tuna mi tak kha a ruh khi kha. Thlarau Thianghlim in tuna i sawmin khawih che rawh se. I ruhna chu i sawmin thu kan pe a, a natna chu tuna i sawmin in damna lo thleng rawh se. Kal teh le, kal teh. Kal zel rawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. I ruhna chu lo chak zel rawh se. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se.